min au na lam mi room sir ding lam chu ka va pan phea Raymond chuan noi lam chu uluk fe in alo bi ngar ngara The Howling Wolf bunglina ziak tu Sangtea Renthlei Raymond chu thu niama torchlight te takte ken chuan ahan ena ente helai hi he pindanan lo lu dan hi min hril theidon in ka hria ti pa in chung kual pu pa in hung kual noi lam chu koka fit khat velein lata cement bang rang deuh rak chu ka hmu theya kha khan enge om zia nei katile the ho a hemi ringo thi chuan om zia nei thuilu tuk lo mai thei ma se khulai in chung zola thir leilon sei deuh nen khuan isui zomero chuan om ze thui tak anei nge yang atia ani chuan leilon mang khuan an lon iti na ni mo kan ti le a ni chiange zan rei to taka ani nge yang chu ati zom le zata jeneti chuan room chung tang chuan heta hi enge moni ka mue local te u aron tia kan valu chuan jeneti chuan mi room tuk vera parda in zar phena bar in vua kut anem na thla lo lang chu a en renga Raymond chu trong ma sa zoka kan mi sual nem na nu ni ni hria ni mo atia jeneti chuan oni e han en chiang la tle ma hnuai deuh leka thi sen kai le hi alan dan chuan kan mi sual hian he nulai hi heta hian rek betani chuan nula po hi athi mai lo ni inalang ti pa in tukver sir ton tona kutin a khoi na hnu ti hriat takati sen kai phai ruak chu han koka ke chuan kan nulai chu aw mi lo ti nai munile vo pit po ni te reng se hetiang khopa soi sak nu chuan tran pui tu chu au nge rin omani kalau ti vele a ni china ka soi tong khan khuma tanga hatlak na lama ain so na viau po ni theya tin aw theilo turin an siam po ni mai thei bok Raymond chuan alo tia an itiem ni kalau ti vata karin dan mai ani e chuan kan mi sual hi pate takte ani hau lovin karing ente akuta nem na hinang chuan i ban phak tro kang chu anui khera khulai in chungzol ka zuk bel chiang done ti pa in hnuailam chu pan thla a pona chuakin bathara tang chuan Raymond chevel chu mu tumin ka da ka reilo te a Raymond chu in chungzola chuan aron chuak chho thuaya minron muani ti hriat takin aron vai zawa chulai mun chu uluk takin en zui ngala enge mo chhar zawa ak lai chu ka zuk mu theya jenetin miron ko wang chuan in chung lama chuan kalut vele ta a jeneti chuan le khabu bo ma le kha in rem tlar thut noilama le khabu hluin da khom ho chu lo en meka heng le khabu te mi college kal nuwa a le khabu ten ni hloma han bel chiang ve chinang miang alo ti wata le khabu oma te chuan sap trong hli rein ziaka ka mu le ka hria thiam ve zong chu mi kut ziak chu nalin a fel fai thlep thlop le ti mai lo chu engdang ma ka thiam ve lo jeneti chuan mi po hi mi chedang tam tak ang thoin mangai nalama chuan a duai vak bik lo ani hi khai o a diary hi han phorte ang hunger yes I'm hunger for your touch me darling no don't just touch me kiss me darling just like candy e khai kan nulai hirin aina pui phian mai thei lay with me dear makes my world sweet and warm hold me tight I wanna feel your heartbeat chu chuan enge omzia neya kaluti ve thunga du tak kabula hian lo mula ka khovel hian siam nuam te tiang velani ati lai chuan Raymond churon lut ve chi a jeneti bok chuan hetiang ang trong kam mang tur hi chuan thuk taka in zom puya nei ngei karingani ati le a bialpa tuemo nei iti nami kan lo tia o karingani jeneti chuan lo ti wata Raymond chuan kan nulai nun chu lo thawak lo po ni mai the ma se
kan na jok chu ma that tu zon hi ni sia nui huk chungin atia ke chuan a chanchin kan hriat hian kong tam takin min pui thealom kalo ti ve khawa ka soi ni jok om takani nui than tha chungin Raymond chuan alo tia he mi chim om lian takhai chu a jenti chuan ale khabuken lai chu en chungin hetai thil dang deuh om longai tharo mate ka mangai che khovel om le tur thleng pon ka mangai che ke chuan luan liam na thu bok mo kan nulai hi luang liam thin hle ni don hi nui hak chungin kalotia Raymond chuan nang ang chi in alo ti ve nula ka chan ma chuan jeneti chuan lo fiam thu chen chu hemi thu siak tui chu mi dang dai ani mai thei han en ve chin te ti pa in Raymond chu pe a ami pahorop hre sho hle mai a ni som ni thlani sang ni som pathuma ji ania chu ni kum February thla ti na ni chu kum khat kal ta ji ani chu Raymond chuan atia ama vek chuan Miriam hian computer chu ne ni ti a hriat theia ma se aruma hian om si lawa han en sakachak hle mai a engpo ni se kan chuk thlaphot donem niang atia room chu kan chu sana in hnuailama kan chuk thata a Miriam minu chuan thingpui in turamin som tlatawang chuan thingpui in tur chuan kan thule taria Raymond chuan kapi Miriam ruang thalak in nem tin han zota o neang ma se pakhat mak lain lo en po kadu hek lo atangkai turan rin chu police hoin an la then to a adang chu wardrobe kan da in en du chuan kan la don em ni atia o I phal chuan kan lo en veng chu Raymond chuan alo chang le thuaya Miriam minu pisiam mi chu thowa room lama chuan aluta minute ni nu vela chuan alo chuak le a akut dinglam chuan album maron keng chuaka Raymond chu pek pa in arap thak mai mami thi dan hi khongai takin thil ti sul tu te chuan man chuak sham te u ati tham chela a o tang chuan a trap tre pani ti hriat theya Raymond chuan ni kapi thei top kan chu don alom ti pa in album chu kewa thalak hi kan la chuak ange o en chian deuh te po ka dua antia pisiami chuan indu angin tirau ke chuan ti ngai na ka hrelo nangni in tha in ti angkhan tiula atiba niaya Raymond chuan chang to lem lewin thalak te chu malte te na phora a en zo piang chumin ron pe phei zela kein ka en zo piang jeneti kalo pe chong ve zela rap thak ti zong hi om kim ni berin ka hria Miriam ruang chun khoison ma chuan a sai sir zong in a mu ani ti thalak tang chuan a hriat thea thisen tam tok a shoka chemte zaina nuwa tanga lo chuak zul mai le a konga chin hnuailam chuan thom nomu mal a halawa chung khatlai na le ama mangai tu te tan chuan han en ngam chi rual ani lo ke mit nge mutu po hian ka mu ang zong chu ka ziak chuak vek ngam lo zo ka ni bere thalak zong chumal te kan en chu vek nu chuan Raymond chuan thalak pani chu da sanga album thalak Raymond lak shanti lo kan thun kim le nu chuan Raymond chuan ani le kapi kan ho pheyang o kan la ron kal le dona in pa po kom kan du ve don shima lo thaphang lo ula in fanu chunga kut thak tu chu kan man chu ngei lo be sei ula ti in pisiami chu tha Miriam te in chu kan chu santa a kar kan lu nu chuan kan thlen na hotel lampan chuan kan tlan chuak sui ta ngala Raymond chu eng hel nei om lo fe hian a fai fu hlora fiam thu fasha te kan nui po ti zawe tham lo te chak chuak ve chena chunga thu soi te chu benga ronga khung loin ka du takrami ka ngai tu sandaya reipo kan tlan lo kan thlen na hotel chu kan thleng thuaya voin lam kan tlan na konga thui bok nen thutlenga chuan kamu ngal noka Raymond chuan puwa zan kan na tho chu enge angiti
fiam thu chi mombok aron chak chuak le ta beidon thak kalo ti muka ngati mo kan thil mu zong zong a khan engma han chui zui tur thil om lo kalo ti le a om mai the sin he thalak hian en la ti pa in ka ma chuan thalak pani alak san te churon the thla a thalak pani te chungun thluk fe in ka han bia nai de uzo ka miriam mi ruang a om chin chunglam thalak ve ve ni ti bak chu thi sen tam tak ka mule a chu chu ni mai thalak dang aya danglam na bik ka shelawe ka ti bul muk ringota reimona chuan thil langsar taka om te ai chuan langsar tak phena engemaw in thup hian om zian nei fo zok thina ni ti pa in thalak pakhat churon la a miriam mi khan thoma chualo chana khani boi letro han en chiang de ula miriam mi ka zone phe beng zone phe zelian en phela thi sen ron luang thale hian te apan bi ka alang sen de uzok bok mun danga mi kha chu thi sen luang khoro to chunga thi sen danga luan le awangin aduk de ngul bi khi ati lai chuan chu chuan enge om zia nei kalo ti le man mo a ka soido na lom chuan akazon phe khan en le la arong kha chin bik nein adal de uzoka chuan thi sen lo luang thla then khat te kha chu enge malo dang tu anoma wangin an top ti hriat takin a top rual phei thap ani kha chuan aum zia chu miriamika khan puanin tuamani ti nani chu antia ani le thalak pakhat ve thung hi kalo ti le wata ni he hi poimo zok chu ni rengani enro he thalak hi karin danin miriami ruang khoi son ani ma thalak ani ang akut lelam hi chunglama aphar chawa lelam ero a om chunga ada thunga akut chung tang ton ton hian en chinte ti pa in thalak chu ka ma chuan aron phar non le a ente miriami kutin hi a sei seng song hle ani thi sena kai nual ti mai lo chu ma se akut dinglam chunglam a phar chho zok hian en le te ti pa in thalaka miriami kut dinglam zok chu ko ka miriami kut dinglam zung lai le zung chal tin te chu a thlep dewa a rual lo deuh hlekina lang boka thalak chu hnai dewa tangala ka ni boka mi pa ngai tan chuan han mu mai chi rual ani lo ka ngai tu lai mek chu hriani om takin ni akut tin te kha engemaw thila wanga thliak an ni mi chia te chuan an kut tin hin mang tang kai veu thin renga sin no pan lai mei chia nen inin sualani chuan I mai vel chu khemna saviawang an hamna nu ma alangna saviawang chuan miriami po hian kan mi suala mai vel chu ham ve nualani mel hle ni atia kaman thiam ta war mai chu ti chu kati man chawa ka soitum chu hrelok ni om takin ni tlangwal lian thel thol mai khem deuh nuani mu chuan kan mi zon lai mek chui mu ni mai the ni chuan thian pakke baya nei mai thei bok ti in kala hriat hau lo thil han bel zawa ke bai mo oni in chunga ka zukal khan phekhok niak kha in chunga pat ek ti failo nong dewa khan lang chiang khop mai mi pani an ni ti po a hriat thei bok ma se niak pakhat phekhok dinglam niak zok chu ake omlam chawara na nuani deuh zela chuan ake dinglam niak bula pianga chuan tianga hol na nu ma om zel bok chumi om zia chu ake bai zok chuan tianga hol bok ani karing atilea ka tho huai ringota ka hriat phak bakin reimona chu lo fingin ana tho lai mek hi ama dik tak turani angti karin nge pha zual sawa reimona chuan tun lai thalai zinga ke bai tam zok hi chu ati lai mek chuan kalawin rol vele damdoi in chiu thin te an ni hetiang sual na lama in nam hnoi du te phei chu kaloti vele thuaya ni chi chuan kan target masa tur chu lungle mun kil khor le chung mi te chet vel na mun chu ni khaile kanin hril fia ta boka muang puwa jenet hi ruma musela keini thu thlenga ati zom zata atu kan na tho tur in chop trun chung chuan kan muta
ka mai enge mo vot deuh thur mai in miron si ka wang chuan ka har chiang kher mai ka mai bullo ka chothleng reimuna ron lek phei chu ka su bolo chau nge nge a kan ruma chomin peturin an lo zuk hril ani ang reimuna chuan thoro vok ang mai mu char chara ele ringot mai nui du hau lo hian na ron tia tho phan om lek lo min han trong khum ngal dan chu ka ngei ru ang reng khopa vok pu ang mai chopek dona au chiam chiam khera ngai lo kalo tilet ve saka jeneti chuan nang ni pani la hi in hial reng ringot mai wal tlangwal mel tha thoro le choe hune atinem dia ya reimuna othum changfuk ai chuan ngai thak chu nuam dewe muang marin ka thawa kain phi fai nu chuan cho puar treng trongin khan eile a choi kham chuan ka zo zial tui nge mai chu relu ang main khan pak khule luai luai a reimuna chuin siam mol mola puwa voin hian enge kan ti dona boss lulian kan ti vele saka lunglei khopui kan fangdon mole alo tia khopui fan mai mai mo na tho tur tam te reng nen a kalo tilet vele thunga na ha thak tho chang oma na ol sam tho chang om bokalom ikal ve du lo le ikal ve lo nga ni mai lom chim om set hian ron tilet ve thunga run lui na rem chang ka mu bo pel du hau loin ni lowe boss du tak kalokal venge kanin siam zung zuk nge o ka thei to pa chim om chuan kan ti ve thunga ka tho khan sana kalo en mi lawa dar som alo ri trap to a kain siam ve ta a khoilam nge kan pandon ti po shelem lawin reimuna min tlan puina lampan chuan kan tlan zel ringota lunglei bazar muna kan kalani ti chulai mun kan thlen nu chuan ka hre chawa dor kong thlang lama in tlar that te chukal pelin building te chelem lo chunga chuan kan luta in hnuai lama thom hno le chopme zuar ho chun ri nuai nuaya kan lu nai ro chutle reu dor lampang ani te daya enge heta kan ti dona ti in reimuna lam chu kan hoya miriami thianu kan kom don zoi supin ati bung muta kan malok dorat lereu in khai tur chu pan ngala kapi hi ang zaman nge niya ahan tia zani somnga hani kha lo le ro kalut lo mang chu dor ngak tu nu chuan alo tia awat to reu ve anal hle mai thil dang dai heng lai vela hian maru ati shrem ti in reimuna chuan zota kan sir le lamat le reu dor tho min ko mu lam chu kan pan san ta a reimuna bok chuan thianu miriami thianu maruati iniang mo atia nula thila zor khai thamek chulo hoi chuaka onie tutenge innia alo tia tlang takin han soitai la miriami thina chungchang chui tu tim kan nia thu enga mohan zo che kan dua reimuna chuan atia o ani takchu pisiami khan min hril takasin local ru hril thei cheu ka nei chuan ka hril hre mi lo cheu ania alo ti fel thlapa ani chuan miriami chanchin chu han zo top mai cheila mumbai a azuk om tiro o me khalsa kulesa economic subject azir me ka ani le ami mal thil deu bial pa nem karil ru chuan thoziak thlum thei em mai ani em emang kalotia nula chuan reimuna chu en wangwanga athi lai kha chuan nei om ka shelo ma se athi ma thani vela kha chuan nei tina changa bial pasatlia mo reimuna chuan atia ai atlerol chu pui kan tiang chi hi kumnga vel chun in zui manang alo tia athi ma thani vela anin thena ni mo achani riem reimuna chuan zot le a o ani ang anin then chungchang hi engma min hril chiang lo anin then ti chi aminon hrila nula chuan atia
ani abial pa chu lung le mi tho ani mo khoi venge tinan zota electric ami alo ti vata aming min shil them andru la thakima an in omnalai min ko mu thengem electric field thanga kan lo me kan kalange reimuna chuan atia dor chu kan chhuat sana kar omna lama chuan kanin zui pheile ta a electric venga ti pa in kar chu tlan tir ngal puata electric veng kan thlen chuan chhundar som pani vel chu ni vereng to a ai zolanga traffic jam le mi puizi nuai nuain tam lo deuh boka veiwa vel po anuam phiana mi zo chop zel chungin electric veng field chu kan zuk thleng thlave thuai mai boka fila chuan chhun lai ma ni se bol lo chai kual nak nak tok chun om thowa andru te in chu kan han zo chop le te te a asam type building fel thlep thlop min ko mu lam pan chuan kan kal thanga la reimuna chuan kong khar chu ki kau kawa in chunga tanga min lo chhon tu mi che o kan hriat rual chuan kong khar lo hon po ngak lem lo chuan kan lut nga la reimuna chuan andru te in aniam a han tia nu chuan onie tu te ngein nia alo tia ai zolama thian te kan nia tinan changa ani tak chu ma se ama hi om lowa anu chuan alo tia a om lo mo awazia lo ve o reimuna chuan anti fangwanga a thian te nan ron som peka a chuak le ni kha anu chuan atia o ani tak chu khoila mangen kalang le reimuna chuan zo na tu lo zet nia ka hriat chu han zot non le a ka shelo lal thrui zela na ron som le pekani kha zana ba kan lo hole pek lowange anu chuan ati mol mola reimuna chuan ani tak chu kan kal le phot mayange atia andru te in chu kan chua san le ta a reimuna chuan karin dan hi dikani chuan andru hi kan kong zo mek to pa hian alo om karin tlatani atia kan kong zo mek ati chu kan kal mek na kong chho tak chu ni loin kan nu chui lai kong zo kani ti ka thiam mai andru chu ring hlelani mo katia ka chi alo ma se anu khan ron som chuak le pek atia voi khat chok an ron som na ni lo ti hriat theya chuan lal hruai zelan ron som atilea midanga soitel lo wangin an thian dun anga ngai taila tunang chu na leng chuak zana ho che tur chuan mi pa ngai khu sak phung chu ni lawani chu wang chuan thil om zi han ngai thakin rui lo tang mek an ni lo pon chan dang om ni nge yanga chu nga chan ni theite chuan ngai ati thalo zualani ati lai mek chuan kong pui chu kan chuak chho vele chi a kar ron tlan phei mek chu kan han ngak le ria kar tlan khu chu hi peilawin motor tlan lo na lam chu ko hoidaya kar tlan liam nu chuan kain hera reimuna chuan chelawin kar tlan liam to na lam chu thlir vung vunga kar khal tu khain lo huem khoya emo ka mel hriat to nu ni chiang mai reimuna chuan an tia anunga thu te ka mu ka tuma a khal tu lam reng reng kalo en lawa jeneti chuan atia reimuna chuan akut zung chal ti pir mewin ka hria motor khal tu nu kha ka hria ni pirini robina nu kha atia reimuna chu phok fe in ka ena reimuna vek chuan kara lut vat ro atia man mo takin kara chuan kan lut rok roka kar tlan liam ta chu umin kan tlan let le ta a kan tlan chak deuh boka reilo te a kan ma kar tlan mek chu kan phathuaya reimuna chuan kar chu ti muang ngal boka kar silver rong kan ma tlan mek chu kan zui ta zela lunglei ka voi khat kalna ni boka khoilai chin nge kan thlen chin po ka hre theilo minute somvel kan tlan nu chuan venglai kan tlan thleng le chi ani ti ka hre theya saiku ti hol thanglama chuan kan tlan liam thla a dora thilin ziak ka hmuah chuan tlabung peng ti alawin ziak kala kan ma akar tlan chu tlan zela
khoi lai nge kan tlan thlen to ti ka hriat du wangin veng ming in zia na kamel phei zela bazar veng tlan pelin ki kona chuan kan tlan chho zela ser kon kan kallama min lo mu na lama khan kan tlan zela ni ti ka hre ve ta chi a